unaw phubalak na ziak tu tlante namte bung somle pakhat na chalthang te ho chu zing taka thovin phur takmai chuan tuk thruan chu anan siam mol mola zampui ro chu ahliam chu anat em awang suan hanchet pui theizia sang chi ani ri lova omhuna alo then ve sak mai chalthanga chuan in thiam lo mel set mai hian hetia aru karala chet thore mai hi kaning ta hle maya kalumana tan la chuan aral kon lalin atunu aruat meu mai sia lalmak pani chakin minol puila chuan minjong hut mai jong ani si hi kadin mun hi akhir khop mai khoimuna po melma tok thut thereng kan ni wangin zampui thadde una minhosan mai taula chu kan him tlan jok na tur ani in ka hria a hanti chuan than lena chuan om ang lo lutuk mai rot lo top tur rotani chu munhia kanin thenanga khothum lal chau kut inda thlakani a ral kon lal hian tule fa hi mi somthum zet anei ti seloni kha inun pum pui balak nan imang dona sin kalna tur in semai turania ti in chalthang rotna chu an gel ngal mak maya chalthanga chuan kan ti tura hian in ring rol velo turin kadu hle mai cheu a han ti chuan than lina bok mai chuan kan ring chu kan rol dai tolom mihring ti sen chu ngai lo khan nizana khan nuam ti takin dalfa palu katan khamole sainon chen lo mete kan ho san tak mai tur chenia alo ti me mai thunga chalthanga bok mai chuan he thila in nam hnoi lo tur hian ka thian thate pok an narania chuti lai kar nangni ka mel ma khol engal han roi dai mai tur chu hi kati thei lol lovani tin an ne le thina thanlia chuan I thian te nar kha iti solo I thian te chuan tuna chuan I khole tui chu I ai o in an beng him don ti na ni a ramlama keinin I kai za kan beng thung don ani min nar du lo mai te chim le mara kanin then mai tura lom a han ti po chuan chalthanga chuan rem ati thei tat lo mai ramdina chuan thiana khoi kho po lu don la I fin fi ma saka ngai dona chuta chuan ma kan hruayanga I be tur kho pianga I che dan jok theinan I do tur kho ta chin chang kam thil thei don che ni a han ti chuan ramdina rotna chu thadon ri wa hria in ngoya atlak veta a chuta arondak chuaka raldo tur ni lovin en thlattu angin minzui theiang thisen chu khong ero chuan kan unavin kan thokang ati taka chuan chalthanga tu soi chu pom chelo ma se anbu ve tangat ngata heti lai hian darwong kho chu an boi hle mai thunga mishing nu ma an mu chun la chu chui zui ngai na om mi lovin kot lai a bak chuan zanlam nu tharong mu zui tur om hau lo mai an khomi pa to phot mai chuan rin hlel an kayang ti lau rengin an thodep dep ani ber mai darwong lal hian a khole tuite poi asoi an hrengai lova chuti rualin ati lom em po an hrengai chuang heklo mani thata thamol ve top mayang chi hi ania amwal kilte fuina wang chawa mol pholo mai so ani nge ani lalzong sunga lalro rel thiam lo per ani hian ome chutiang mi ani wange atu ama chuan an sun lu tuklem lo hian alang amoi hoya lu sei je phung angin an len pui ve ni mai hian alang zok ma bon lung kholama ve thung chuan chalthanga te unau pilbo tawang fang mai chuan api lalnu ro chingi chu arilru ati boy to hle mai akumte alo tam to bok nen hlau thona li hian akhat to ani ber mai chutia hlau thong taka umlai chuan dar chuna fate khothum lai mai tu ti hriat lovin an tha thu chuan bon lung khwa po aron thlen chil ve ta tat mai le akha to kha chanchin hriat tur omle zeu thina wang chuan angai that lo na chu tlem chuan azia vele ta dewa ma se chu ngai that na chuan rei a o thei meu lo su ni e heti lai hian a thian te sang loile mingena chu lalnu chuan a kau deuh reng maya
amai ro su ti fak ngai na suang hek lo le khoweng him tua adu boxi wangin ngai thalo zet chung chuan chal thangate kirle hun tur chu an saku se nga tangot ngot mai ni chal thangate po chuan zampui kholam panin an kal le ta a kong chu chuk chho viau na kho in kar kek tak vek ani wang chuan kalvel po aboi thak le maya chumi rol chuan dam lo kalpui ani bok nen andu ang tak po in an kal sak le theilowatin ani tin man moa thil ti rum rumandu lo wang chuan an buang lui ve shim bok nen zampui kho thlen ma chuan kho pakhat kal pelanga ya kho a ludulovin aram hnuailama an helta zoka chu kho chu eng khuang ani an hriat bok si lo wang chuan le an tan kho chung lu arem miau lo wang chuan chulai kho ompo chu cholnan an mangdu ta bik lovani zampui mela chu a chau mel em bok si nen khoala chu athim roi ani to zampui chuan keizong kakal thei to ngang lovani kanuam lo riau mai ka han mulok mai te ang ati suak tange nge than lian chuan helai chu du thuangin alaran mong tok lo tlat mai thui fak lo chu ikal le thei mangsumoti in zampui meldang lap chu a han enwang fanga a khongai hle mai kong anuam lo viang mai le ngal nen thui fak lo han kal le nu chuan than lian chuan heta hian ichol phot mai tiang kan nulai hi a chaw riau mai ti pa chuan buk sakna tur thing toy sa tur chuan semnen ramlam panin akal ngala salthanga po chuan rang set chuan semla ina zui ngal thuaya karlova buk sakna khop chu an sat ta thoi mai buk sa an boy mop lai chuan natua romri ni om takhi an setamaya an han ngoi wang fanga reilote a chuan a room le ta thrina ngun taka an ngai thak chuan an chaklam pangko chunglam chu ni in an seta salthanga chuan an thom hriat na lam chu rang tak hian a han pan ngal thoya rin ain thom lo chuan ania an hriat chu an pohar ta dai mai anunga chuan ram lianan alo zui boka than liana chuan in chaka khan thil cheni om tak ka hmunia chhozel ro uti in alo aw lo boka than liana soina mun chu hawanga to loi chung chuan anan thleng so thei ta ram mai than liana soi nimbuk chu panin nimbuk anan keunak chuan papakhat engsa berin nge seti po hriat lo a om thale aban te chu amalpui he khuam te chu museum tak mai hi ni aliam tur berla chu biak thei to bok si lo ne abek thlawun hi a hi khuam mai atang chuan thisen hi a chuak truam mai boka an pia pen nga vela chuan aipte puile thlai lo dap noi mai chu an han mu thoi maya khola chu athim ani to mai bok si than liana chuan a thei ang han sarkhom nu chuan liam tur chu chal thanga chuan apunala anin nga nalama chuan an suk tlak puita buk an zuk thlen chuan than liana chuan a liam vel chu an en sianga savom emo sapui emo ani nge yang avalaina tom pe mole engtin nge ni yang khowa chuan kan han zol ko mai donem ni ti in a thian te chu a han rona chal thanga chuan ni ti hian lo umula khowa alawak lo boka kan han zol ko mai lo chuan hei a chaw veu mai sia kan man mo angai ni ti in rambiana chu a han thrila chal thanga te thian dun chu man mo takin an kal sok soka khowa an lu chuan khowa po athim chiang to hle mai mundang panlavin lalin chu an panding hal nala mi lo mutu reng mai chuan chutia mi khol tlangwal pani man mo tak maya lalin pana an mu chuan anen ha hlom mai salthanga chuan pona tang chuan lalin chung lu chu a handil te nakin dewa chuan mi pakhat sacheve tak mai hi kongka chuan aron dak da akut chuan lu turin aron huita lalin chung anan lu chuan in chunga lo omte chuan phok hle mai thut munte anan rem fel chuan chu kholal pa chuan e khai ka hriat mi ini hau lo mai eng thunge in ron ken le kan hena hian thu chia tha emo soitur in nei ang chu
achin suakin min ham thil thuai teu khai alo ti thuai thuaya a rol chu aringin hre thang lo tan phei chuan pangai nat tak ani arin omlem lo hle mai chal thanga chuan lalpa keini hi zampui khuwa zual ko tura kaltum kan nia kan man mo dewa wangin i khuwa po lutovin khulai maya lengkir nuwa khuan kan chola natua rumri kan hriata wangin a chhaklang ko chunga khiangbuk nuwa khan mi pakhat chu liam tuarin alo le teng maya a hliam na sain a chaw riaw leile ngala bolpu en kol nuwa lo phei chuan nun chan pal hlom riaw khopin a omania tugeni kan hремang silova lo sul holam ni nge inalang chome ak nol maile ngala a hanti chuan lalpa chuan tlango pa hnena chuan tun thlenga fela holo kan omem tlango pa zukchian te khai ti in tlango pa chu atir zui sata rei faklova chuan lalpa dore mani e annu po alo mangang to hle mai amok tura chu alo tu meka a hanti chuan tlango pa chu tir chuak le in dore ma chanchin chu a han au tir ta a man mo tak bok chuan an in ngana lama chuan chal thanga te chu an tlan lok loka zampui chu na nei lowanga lo om turin an thil zung sunga ti chuan dam lo mu ba mai chu zampui chuan a kha chuan tuite a han tula athisen ataksa bol khatla chu alo ruk fai sak dem to boka a tho churin ai chuan ala pangai viau mai a khosik chu sang viau mai thunga apang salutuk chu zampui chuan pon hu in adep mol mai boka chutia an boi lai chuan hlang nen tlangwal rol te chuan anom na chu an lo thleng thlave zung sunga dore manu pui rai por theu to chuan a pasal liam tura muba mai chu lainat mel tak chuan han en vong fonga ti chuan tlangwal te chuan dore ma chu hlanga chuan rem takin an han muktir te a muang chang lo chuan kholam pan chuan anin zon ho tangwa ngwa mai liam tur zon tu te ho an kal diam nu chuan pasal tha pakhat chuan chal thang te ho chu a en ngun hle maya anu fola atang ta nge a zampui khwa chuan zol ko turin mo in kaldon me chiat in roi box sia ti in dil chu tak mai chuan a han zota ram lina chuan keini hi khokon khwa kan ni a ral kon khwa kan chung te tloa kaltum kan ni a anni thiandun hi dar wong khwa tanga zol ko turan ni a konglaka kanin tong lava ko har lo takin kan kalho thei phan hi ti in thiam tak chuan andin mun le ti tur vel chu a han thup zung sunga chu pasal tha po chuan ani don tak sumale in chunga kan lom hle mai tlong takin in kaldon nia ti pa chuan ain hera a thian te ho chu a umzi ve ta loka mi puin an tin san nu chuan zampui chu a then le sak thina ramliana chuan hliam chu a han en thoi maya ti chuan mau thein tuiluma zampui hliam vel chu a silfai sak vek nu chuan ram hnim dam doi chu siam chopin a han hnui sak le a ti chuan atom pele thlap nu chuan zampui chu rem takin a han mutir ta a ramliana chuan doi chuan kan kal thui pui de uma ma ani hliam tur ani sia indim alangai viau asimole ti ne pa chuan amal chunga chuan a han mutir than maya chumi zan chu an mutlem hle mai a khosik are leite meulo wang chuan an boizan khwa ani deuh ber mai zing lama ero chuan tlem chuan aron zia omle ta dewa chumini ero chuan an suak talawa nileng mai chuan a khwa a siklo wang chuan an lom hle mai zan lama po chuan a khosik chuan a kian san chun zom zel wang chuan zampui khosikin zia omlam apan tak zel wang chuan atuk zing ma taka suak tur chuan rilru an siam felta a zing khwa alo war chuan ma taka thovin anin siam ta sanga an kalna tur la chu ala thuina samai sia man mo taka kal thei ani lo wang chuan mong changa kalin khokara chuan zan khat an riak le a zampui khosik poin akian santaniang akal thei veta viau maya a hliam te chu a hil chak riau mai boka thim lima zampui khodai chu an han thleng ta a ram lina chuan than lina nen hian
in nu chui angin kan ban lu tange ti in than lian lian chuan zam pui kho chung chu an lu ta a lalin lam pan thuain lalin an han lu chuan lalpa dar chuan a chuan e khai khoilam kolwal nge in ni le eng thulin chiat thlak nge in ron kan le tin han zo thuaya ram lian chuan lalpa kan kholal yu na pa thatu nu kan ron chuani helama hian nu kan muwa in lo mu mel takin ti in kan ron chui ngara helam hi aron pan nge ni in anu kan mu dana trangin kan ron chui char ni ti in zam puilal mit meng chungun tak chuan an en ran thunga zam puilal dar chhuana chuan e khai chu tiang thom kan hre hau lo mai nu chu in munge siamo ti in makti mel tak chuan alo zot futa than liana chuan lalpa helam nge hiani an ron pan ni i khwa hi an rol pan tlang ani lo mo he buan nung lal fa pa mel hi i moto reng reng em ti in zona azot le ta dai thunga zam puilal dar chhona chuan ama tak chu kalam mulo na apu chongwunga kha ang vin an soya chuti ani chuan apa pumrolian takle mel tha tak kha ang photura ngaila a mel chu muila ka re thei main karing helam aron panani chuan min paltlang to po ani mana ti in than lian thu soi chu pom mel tak mai chuan alo thlip wata ram lian chuan ani lalpa keini chu kan kalle photange ti pa chuan an han tholuya an be siange mai chuan zam puilal dar chhona chuan chuti mai turem ni lathuri lokte u molkil upatele kapasal thate kahan khombe photang chumale arote min hanrel puilo lolovin zanria te kan kilanga ti chuan rorel chu kan tran maidon ya tin an laka chuan dar chhona chu atha sur hle mai eril ru chet te dul nen ilam trang nia isiat te laka chuan hanei lo le thin thok nei lowang main ilang thein himole an tiril tanau nova zanria e kham chuan molkil le pasal thate walu patenen chuan anin khorkim ta hle mai reilote aro rel chu anan tranzui tamaya zam puilal dar chhona chuan khaile kamol kil le ka pasal thate u walu pate hei zanin hian in be selo le kan be selo thin thong tak mai minan deng thut mai sia chopchil takin kanin khom ta chuk mai zong ani hi in sia takin mi khwal tha kan ya khokon khwale tui ka unaw pa khwale tui tren ka unaw pa thatu nu chuin hele chen hi an ron thang to a an soidanin chung kan unaw nunat satu ta chu helai maya hian kan wang khuwa nge hian amon suilut ania aruka mi khwal nei emo intina enfia fek ni se chuta in mulo ni chuan he minun rong nu hi martop thleng po in chui zui zel mai turani ti in thu chu han pengal thak maya heti lai hian chal thanga chuan anu chu mu thei turin dam lama chuan anu chia noi maya ti chuan tlang konga chuan chuang suak la in chui zui thei lovin atomna lama chuan akir le tani jing khwa alo war chuan zam puilal dar chuan hena chuan ramliana chuan heti hian han ti ta lalpa chutia i pasal thaten he kan mi sol nu hi an chui don ani chuan keinin an kallo na lam kan chui ve thunga nge he mi hring hi kan le khal thua yangai ni a han ti chuan an pasal thate le molkil te chuan aram lina ro man chu tha an ti tlang hle maya zam puilal chuan khoilam nge in panang ti na lo zot thuaya aram lina chuan khotin mai kan fangang chu kan ti male i u naw tele in fa te khwa chawlu donila i u naw te khwa kan threbok silwa lu sei khwa khotsaklam kan vai pal mayang chu kan ti a han ti chuan zam puilal dar chhona chuan chutianga in ti chuan in buang lu tukange ka u naw te ni lo khwa in lu sungin poi atok nem lu tukang ti in a u naw tele afa pa tel na khwa zong song chu a sil fai ta leng maya than lian al ril ru chu anui var far to mai ram lian chuan ani lalpa kan khot lai hlo ta nge zan po kan riak lo mayang mei cher nen kan kal zel lo chuan man mo ana to sia
kan kal phot mai nge ti in zampuilal trang mangai mel set mai chuan a han ronder vela zampuilal chuan ni e in man mo to sia in soyang khan le khal man nge in tum donia tia a chan hu chuan lalin chu an chu santa a sal thang te tomna ram lian ten an zuk thlen chuan thilom zia le an ti tur chu an han thil zung sunga zalin chuan in chet a rem don lova naktuk zan lam in nga ngai don ani ti in dar chuna le afa te khwa zam puilalin a thil te chu an thil chong le zung sunga chulal a tak mai na a han ringam ngal ngot mai chu ati solian per ani don ta ani ole kha song kha tun tumatan chuan ni le ta phot sela in zavain he channel hi minlo hlut sak thina minlo share saka minlo subscribe sak fo thin turin ka han ngen mol cheu ni e